Ai zawng zawng te hnenah pawh lo sawi fiah ula, hei hi nangni hi sawitu tur mawhphurtu in ni a. Chuvang chuan bjp hruaitu hei kan District President Pu Laikaw leh hei Pu Ramo te pawh engtikah mah an chal hnawih senin Durga Ma hma bulah coconut saw kein an la ti ngai lo. Congress ho min puhtu te ka ti hmasa tun nia, an kawng min kawhhmuah kal kan tum lo ni tih kha Congress ho lo hrilh bawk ang che u. Kha kha ka sawi thei tawk ni se engemaw zawhna Nangmahni tangawm chuan chhan ka lo tum ange. Englo khami i state budget hia lama Bible chhe singli leh kawngsiamna singa Bible chhia khami kan chan dan kha lo ngai thin chiang tho lo nge. Bible chhe singli kha chu Kan hmathlir 2024 mla election ah khan bjp a mala sorkar lo pawha bjp telna sorkar a pian chuan hei hian Mizoram khaichhuah kan tum an ti ta a ni. Mahse kan hnawl ta tlat mai ni. A lo berah an hnawl lohna turin Pu Hramo leh kan mla nei chhun Pu Beichhuah kha sorkarna an inla telh chuan hei hi inchan lo ang pawh kan la ti tho a ni. Amaherawhchu tuna kan sorkar neih mek hian chu chu a ngam ta lo a, chuvang chuan kha vaibel che singli chuanga kan ram rethei lutuk han khaichhuahna tur kha kan chang ta rih a ni tih kha ka sawi duh a. A dawt lehah chuan tun hnaiah Pu Duhawma Vawi hnih a Council of Minister te pawh Delhi an kal an kal a, kut ruakin an lo haw a. Chuta kut ruaka hawng kha an zak deuh nen chu anmahni hna pawh ni lo, nichin a mi rawn zawh chiah cheng Bible sing nga kha min dah sak a 2016 khan Mizoram pumpuia kawng siamna tur National Highway hei Aizawl to Tuipang pawh hi chumi zinga min chun ta a ni. Chuan Lunglei to Tlabung sawtah Sumkhum kawng phei chu ni leh ta. Chuan Seling to Champhai te khan a kaw fer fur tawh mai ni. Hemi laih nan hian cheng vaibel che singa Pu Gadkari ho khan min dah sak a ni. Chutah chuan cheng vaibel che sang riat chu kan hmang zo tawh kawng siam nan kan complete tawh a. Chuan cheng vaibel che sing hnih hi tunah hian ongoing ang deuh reuh sin kan ti ta a ni. Chuan cheng vaibel che sing hnih leh sang hnih hi vawiinah hian kan la hmang fung fe lo a ni. DPR siam thei a ni a, amaherawhchu Mizoram sorkarin A tih tur a tih loh vangin kawng siamna turah khan kan la buai ta a ni. Chuvang chuan cheng singa kha chu State Treasury lut miah lo tur, Central in a direct a kawng mi rawn siam na chu NHD, NHIDCL maw kha mi khan ta a ni. Tuna Pu Duhawman ka sorkar veleh cheng vai vel se 1300 tunnel kan ti an tih pawh kha Pu Duhawman a duk sawi chu tu pawh sorkar se kha kha chu ongoing a ni. Kal zel tur. A hranpa Pu Dawng Neuh rawn ti a ni lo. A hma khan khulai technical problem awm vangin a an sanction thei lo a. Technical chu a ram lei vel turah khan an la zawn loh vangin an sanction lo chauh a ni tih kha chiang ila. Cheng Singa kawng siamna tur kha chu Mizoram sorkar lut tur lo Cheng Singa hmangin Mizoram hi kawng min siam sak dawn. Tuna problem ber chu kawng min siam sakah hian Mizoram State Sorkar Revenue Department leh Forest Department hian an ram chin an hre lo a, an in chu a chumi buaina talang chuan vawiinah hian kawng kan siam hlei thei. Chumi a mawhphurtu chu Chief Minister huaisen hei chini Forest ram, hei chini Revenue ram ti thei Chief Minister kan awm. Pakhat an zawt ang aw.